Jao nai chuan kalpil pa in thil thleng pala ni lo kalo ngak zok che ti in lo chang we in ring hlel tak chunga nai hei mua ti in zo ta Jao nai chuan keima ka ni e ti lo chang in we mak tili tuk chu to hnung do rin atlu lo chau Jao nai chuan thil ei ma saka rota we in zui ve mai tum chuan hoilet le photin na hei dang an lo kal le angem o ti in ngai to dai Jao na yan we sangai ayem ti ya zo chuan we mua ti in makati mel hle Jao nai chuan ano pan la ya athil ei na chin hmuna shwa yin dor nei tu chu chong theilo ani thu le athil siam atuye ti thu te chu asoya ti pa a an ei mal lai chuan Jao nai phone lo ri a we chuan a rington chu an pahnia an video siam na Bandit and the Musician among the alo ngai to le man to a basketball khel tur ra an nga reng thurun shilin kalve nga turin an ron cha a mi ka deita ka buai ti ya chan chuan makti mel takin ron shwai ro ti in an shila Jao nai chuan we chu senior how basketball game khel nung bera akal ve du em ti azota o ti ya lo chan wangin akal tur le a shwai ve tur thu chu a shil ngal bok Jao na yen cycle la phura tum chuan we chuan mi in lo mu chuan anin kar chu an sha thiam lo palang ti in lo zam ruvia wa Jao na yin in som na kan nei lo em ni ti ya lo chan chuan we chu phur le she ru takani athu soi ngai to zoi chuan tiang zonga bul chen ka duami kapum lo ni chuan ka thei ma yang kapum ani pon ka thei ma yang keya kan kal chuan mi inan lo bor le khup anga cycle kal chuan kan kal chak zo kanga azia ang ti in ai ngai to na sa ve hle Jao nai lo kal na yin khal thiam lo tak ka ni lo ania ti ya lo tol ma le chu we po alo chuang ve wat an tlan lai chuan midang ho chuan an lo en du hlom hle a Jao nai chuan thil le koi lokin we ken tir nuwa an tlan le an tlan lai chuan we chuan Jao nai po ni ma se katan chuan nai he chawani chuan ka du boka ti in a in bemol mola hol ko tan thlen chuan we chuan hol chunga kan lu twala ni chuan mitam tak mit kan la nge yanga ti yangai to in a chian te a join ve tur thu le zanna abyak tur thu shilin akal san ngal dai Jao nai po chuan a thlir zui reng we in a chian te a zom ve chuan department shang me che mel chatak takan tam thu shilin an school beauty o an pia loka a chut ve thu le mun khata department beauty te omkim voi khatna ani an rin thu te an lo shil ngal mol a chian ten an pia loka chu an school beauty mengi ranen an khai khin mol lai chuan Jao nai thil le sak chu a chian te pe in angoi tir dai Jao nai alo kal ve tak don ti ya an lo shil po chuan we chuan in ti thei ru dewin ka shedai to lom in snack ai mek po kha ama leyan ya atiril rumol mol Jao nai hol chung alo lu chuan an lo nor le ngal to wa Jao nai mitero we chunga che a futhung a chan te hawin Jao nai in mengi ran en reng anga an nga ya an soi mol lai chuan we chuan keima lomin en ti in an ni ho chu a shela ma se tu man lo oi lowin an lo nui pui vaka we po alung oi lo hle geman chan don chuan Jao nai chu thlir rengin rg chuan kan idol hi chu avan ni ve chang tak basketball khel a yin tui hlewa thiam zo kan la ti chewanya o ti in alo luang liam em boka we chuan rg thu soi chu lo ngai to chun zomin luma ti ngal viau a chian ten a chanan lo zo chuan ingai koi lutuk alo ti dai half time an man lai chuan we chan te chuan Jao nai talen nei chazia an soi mola we chuan a ril ru in engkima a tha em veka kanin kop chho zel ani chuan ka thorin ve via wanga yang ti in ngai to na kompa in ading de hluai a chan ten makti dewa an en chuan engma soi lawin a thu ve le mai bok Jao nai chu second half a lu to lovin a chu ha chola Jao ling chuan Jao na yin ni rei lo te liam ta khan accident atok ti a sha thu a chan te a shel ve mek bok we chuan
eng tin nge ka thei ngil thei zok le ti in alo soi ve bok jaw nai chu a thutna changa thau chuakin mipui lama pana mipui ho chu an lo phusale viau to we bula kalin zana an chwa don wanga a online thei arin lo thu a shila we po chuan a chante ang thawin makti deuin alo en ve renga jaw nai naktu ka engei tiang ti ya zo chuan we chuan le khazir ti in lo changa we po chuan mun alo ho sak ve tur thu shilin jaw nai chut ve dil chuan an tol phe nga sok sok a chante po an chong to lo reng reng we chuan a chante ne na in me sha tirin rg po alom le to viawa jaw nai old menu le dang phone ki au po khelzi nga khwan an tel ve a ichi bai ve duem ti in zo ta morjata ve thung hi ti ya zo chuan akal ve lo thu a shile red we ka ni ti an sha em ti ya zo le chuan an sha lo thu in lo chang ve li a we chuan a chi bai ve tur thu a shile game zo nu chuan we chuan a chan te chu ngak ri tur le an chwa rwal tur thu shilin jaw nai a zui ve nga la a chan te nen anin me sha tir chuan makti deuin an lo fiam hluai jaw nai ne na dinner min chi thei ti in we po chu tel ve nga turin an so ma se we chuan a chan ten an ngak ti shilin an som na chu alo nol ve thunga mangcha pa kal mai tum chuan jaw nai in lo kau ding le in a le khazir hun tur zot we chuan dar sari li achan ve ti a changin jaw nai chuan alo nga tur thu a shil bok pot ding le in mun min lo ho sakha the ngi lo la ti in a cha non le morjata lo tlanin ala mu ve lo thu so in arun zong nga la a chan ten itlai lutuk akal to tian lo chan chuan morjata chuan man mo takin kalo tlan ve a kaulet le la kala mu ve du lom ti in jaw nai bula asoya jaw nai chuan mo na mun tur ilanga don lutuk ti in old menu ne na chuan dinner chu ikuta ka da anya ti in kal chwa a rota old menu chuan tinge dinner ka choi ringo tanga poisa le bial nu ka nei hleinem ti in lo changa jaw nai chuan we thil ei turin ka shwai chhuaka ka poisa zong ka mang veka lom ti in a kalsana old man hu po aphun zui bui we po chu a chante omda na sha chuan a chante bula indu du min zo to mai ro u ti in a shila a chanten engtere nge inin kopto enga tinge engma min shil ve lo eng tikin nge inin kisma sak ber ti ya dil chu taka lung oi lo chung sia an zo chuan we chuan tharei lo te liam ta khan ni kha chu van thiangin amoi ma thleng tak noya games khelin ba chu ma ka kala ya ati chuan a chante chuan a point tak soi ro ti in an lo aural chat we chuan ba chum ka kal zowa in chana lo mu le in do thailo hlom mai ti in a haulet nek ba chum ka kal zo ka wa chwa le chuan players tam takin min lo din hwala mau nei tu ka ru do ne mo an lo ti veka ti in a shil mol mola a to pa chuan in mo dun kan rot ta a chuan jaw nai hi jaw nai alo ni reng ti ka she chuak ve chia ti in a chante chu a shila a chante chuan an zo na sang zo tin an video siam dun chu en ve an di la we chuan en tir ve rem ti in thila she chuak zok anin mu tum chan ber chu video clip chung chang wanga ni ti le an soi dun mi alo ti chu a she chuaka we chuan engtin nge ka thei ngil thei zok master te pani in bel bom thil ti theina hi achak ma ani ti in a thian te akal san dai anti ti na chuan morjata third bra in bianu danga ne wanga an game khel pui red we khongai thu thian te a shila third bra chu adem thu a soi chuan a thian te pani po chuan shelo derin an lo thlop der hle morjata chu jaw nai betura kalin ataka bial nui ne ya kalom pui che ma se red we hi engtin nge ni ve ang ingai to lawa mi ti ya zo chuan a chan te chuan shilfia na pero ti in jaw nai chu an lo nor ve boka jaw nai chuan ani si chuan an pani in ka nei kop mayang ti in lo chang morjata chuan i ti tak lo ti ro ti in lo lung oi lo hle a chan ten an lo noi chuan enge dik lo ka dik lawem ni ti in zo ta a chan te chuan idik lutuk
third bra hi adik lo zok adik lo hul hual ti in an lo la fui ve sham moja ta chuan enge thil omzia tia jauna ye zo chuan jauna chuan we zo tur ti in akal san dai department beauty kha we nia game kan khel pul chin kha red we ni boka mi thu mun an ni mo ti ya a chante a zo chuan mi thu mun an ni thu an lo shil chave mai moja ta chu alung oi lo viau an chu e ho na chuan we chung chang so yin kumma salama school beauty thlan na a mengi ran a ne lo dan te so yin we thalak an ti blur sak ve le thu thang dik lo an the dara wanga we chu chak lo so ka chang ani thu chu jawling bial pa chuan a so ya jawna yin eng ranking nge in so ya ti ya zo chuan old man yu chuan kan school la me che mel cha anin thandan hi ishe lo mo lo mu in ishat ve nge yangai dangerous girl ranking ti in an third sister in law chu pakhat na ti in a mu a jawna chuan laptop ho adila midang chuan ibel nu kan vot lo tia lo fiamin old man yu chuan a laptop khoilai chu alak saka an rank siam chin chu alo ti baudai midang chuan fiamin third bra le third sister in law tan ti in zuna wandoma zana rj pumna dam thailo chu damdo ina shwain an kalpuya an pali chuan damdo ina an rak ta veka zinga we har chuan rj chuan jawnai thil le sakha ani arin thu alo shila we chuan ani lawang midang pon kan ei veka engtin ma kan om lo hi cc dai ti I in na sat lu tu wanga ni lo mo ti in jawnai dem lo tur a shilin a thlawang alo ho nga la rg phone mandil pa a phone mang tura a chhuak tur chu kong kabula jawnai lo ding reng to jawnai chuan an pali in a shwai ho a nung lama chu hau chuan alo shwai ringo theidan anin zo chuan jawling bial pa ne na changin ani thu an soya ha an la no mi alo thu an soi chuan an hmoi hu farin tunge kan hano le no lo ker wakang ti in an nui put puta we po chuan ha ala not big me alo ti alo ngai to ve nga la jawnai chuan we phone in le khazira tu mem ti azot we chuan atum thu le mun ola om to lo mai thei ti in lo changa jawnai chuan mun re nom deuh ka shalom ka shwai don chenia ti in lo shile jawnai chuan in hnuaya alo nga ka we lo chwa chuan bai ka bokanin phur we chuan kan thalak po an post to a midangin min hmu po lo anga yin ka ring to lo ti in na tinge library kan tlan pel da ya ati chuan jawnai chuan campus chung an chwa san don ti alo soiwat jawnai chuan a company GE Technologies office a shwain Sunday ani wanga tuma anom lo thu a shila a office a shwai lutin izir thayangem ti in zota we chuan lutuk ti in chutna lama pana we chuan le khazirna chuan a re lutuk ma ani master le keima cha kan la om zoi si a ti in ngai to na in a soi mol mola jawnai chuan kau phein thil mu tur nei thu a shila a game siam lai design entirin a chutna akyan bok we in ana tholo fak sakin game a chuan a bik takin meichhia te thomhno hi anti sexy tlang puya ma se I game a hi chuan an hak tur uluk taka duan ni in an landana tang ringot po hian a siam tu chu a in ring tok le ti a mu theya ti in a game siam chu a du zong taka ni thu a soya jawnai chuan lom thu lo shil ve mai bok we chuan amu ta that me lutuk ka thil soiwang kha ani mai theya ni ti in lo ngai to le reu to we chuan an video clip siam chung chang so yin engtin nge ka chanang ati chuan jawnai po chuan an du anga sign pui tura ti in an ni po fengteng te nen an tho ho tur thu le wantlang sha ta an la pon zari lo thu chu a shila we chuan a sign tur thu so yin an copyright man poisa chu anin sem tur thu a shila jawnai chuan midang nen in sem angai lo nangman kol ro kanin mu masak berna atana thilpe ngai don nya ti in a shila a chutna ka lwaran wanga mi adin reng le ti ya ngai to na kompa a en reng chuan ano kena nai helem chuanga wa mu a anawa en ngal wata ama lem lo chuang ve wa bok
zo chan chuan jao nai chuan ama ta turani thu alo shela we chuan a office sa ka kal do ti a shelo ke moni le ti in alo ngai to le mana we in jao nai keima ka ni ti engtin ngai sha ti ya zo chuan jao nai lo ti ve sepin internet cafe ya mindanga beila ya mo thu le thiama ti thu te akut che ranga ti thu te a shila we chuan game sa khela in a sexy vya wang ti ngai to pa in abula chut pa chuan male mala in be rota te reng mai kan pui du ti ya chong top le dai chu we chuan ka sha so la chuan kan pui du tak ti atum chiang alo ti ril ru le mana we chuan le khabu chher chun zomin jaw nai pon anna a thok chun zom ve li a we in jaw nai in a shat na are tu ani ti angai to pa a en reng lai chuan jaw nai chuan we khatia min en reng chuan ka thil tia ka ril ru ka pe theilo ania ti in ava shela we po rang takin a hoi son ngal we in contract sign don chuan a chan te pe katan guardian base gift chu adil tela alo rem ti saka zana an online huna nga chuan morzata che alo online na morzata pek chuan alo lom hle a anei theidana zo chuan we chuan a video le tu company ten an pek ani thu a shil morzata chuan thil shil tur che ka nei ti in third bra ne na me che pakhat lokalin adu thu aron in puanga ti in a shila we in ka hne na in puang hi keipon ka sha seng to lo ti in lo lungai lo tura shilin alo chang ve dai mojata in tuna mai khan third bra in min lo kalpela laptop a open che ania ti ya shil chuan we ti tur shelok lo ril ru boy chuan game ma changin a look out jingot ka fiam thu mai lom enge ka zaang kanin bia khat chu a muhman em lo wang chu ti in a lock in le nga la ka internet connection about thu ta tia chuan lam siam chatin jaw nai hne na chuan vo ina in ne na me che pakhata in pon thu ka lo sha a ti in a zo ta moja ta chuan lam siamin akal son nga dai jaw nai chuan mi in graduation ceremony a tel turin min so ma ti ya lo chan chuan we chuan information diklo min pe ni mo engi ka ti ta kang ti in a ngai to a jaw nai chuan lungai do su tu me chia ma in min du thu min la shil lo ti in a reply li a we chuan me chia tu ma in min du thu min la shil lo ti mo ka ring lo we a ti pa in ka mit pa ni nge hian ka munya o ti in a reply ya engtika mo ti ya lo zo chuan we chuan semester tir lama kan dorm ko ta me che pakhatin love letter a pelai che ka mu a ti in a shila jaw nai chuan me chia kha flyer a ken sak thu a shil chuan we chuan ifyam thu mi ti in lo zot le vat jaw nai chuan mi pui van tlang muwa mi love letter ri pe du angem mi sha ti hlo nga la ni mai ti ya lo reply chuan we chuan ka ti om za chu kemin nei chuan atok ti in boy no in a reply ya jaw nai chu thawin ava call zui nga le we chuan soilo tur kanya sin le naktu ka min mu tur ra local chuan engi ka soita kang ka kalbo nge nga yang ti ya ngai to la in a phone lo ri a jaw na ya ni jaw nai chuan internet connection a chat ve thu a shil chuan we chuan fiam thu thona nin manga mi ya alo ti ril ru le man to a jaw nai chuan ka hlimani ti ya shil chuan we chuan ka thu soiwa nga muni le ti ya ngai to le in game siam tu ten guardian besan pek thu chu shilin a pek ve tur thu le sakei anuli apa ani thu a shela lock ina a chanu monster be puya so min kolan ti top an pathuma an khel don chuan ni chuan midang an lo tel ve du angem kan zo tangi ati chuan jen sui chuan we te an tel ve don te shelawin en chan jes nen kan lo telang ti in an ron join ve a jaw nai chuan game chanang ti in an khel hawa game ma an chak nu chuan jaw nai chuan phone a manga aman zo nu chuan we ne na ni nuwa sumdon na thila azina ngai thu shilin anin biak na an ti top dar kwa flight ni ya tinge breakfast ei tura school ai lo kala tuna dar saririk to hi ti ya jaw na ya zo chuan skula anei tur siam hi atui ema ti in alo chang ma se in graduate chep to a I ei reng theidon hleinem
email card ana le don boka ati le chuan jaw nai chuan ila nei don thawalom ti in a changa we chuan hotir du lo ta che ila ti ya zo chuan kanu le pa card kanu le pa te bula ka che na ngai don ani chu ti in lo chang le ipa class nu hnung bera khan ka thu a kan pani in kar hi a sha em ti ya zo chuan o ti ringot in lo changa we chuan o ti chu enge omzia a sha nge shelawe paper thelu na a omve do nem ti ya zo chuan jaw nai chuan alakal lawa ma se a omang ti in lo changa a omza chu a sha ni mo we chuan alo ti ve vat ka paper kha chalo vyau ta se ti ya a hlo thon vyau lai chuan jaw nai chuan zam le tuk du su shelo angin omla chu zong chu ani mai ti in lo shila